building thia le in sak du tu te ta na thulom om tungcho construction chuan building thia in sak abula tanga lu lu thlengin anei tu te boi pui ngai mi lovin an thok thei renge mobile number 9615459553 eng lai po in an biak thei renge ngai chum kum nau pang chuan ei thing phur tur te hi an thon thiam em maya pai kong in nei lo mi a hemi ma i lo pho mo khai hlia da ya kha lo hlia su in thing thon lai kha han ti lang lok te ang a chan chu thing phur tur thon lai te po hi mu khat to mo nge kha ka la lo sim ai he an thing thon lai chau hi rom ka la no vi thon jung ro la hei hi thing mi zo gi na man lai atanga tua thing tur an phur an in thon da ni ta ni hei en tu te po an than he me he tiang mu hi I akhat to sim ta hei khu ti khwan an do ta khoi a do na kha lo hlia te su a do na kha ti hian an do a ti hian thing kha ma ni chawa an phur point ti hian an do maya chuan thing kha an thon ta ni thing kha ti hian an thon ta chuan phur tur kha ti hian an thon mai an thon ta ti chuan hei I thon zo theng khala ka du chan chu I tun lai mu tur awang to lu tu ka thing ro phur lai te hi mo chu wang chuan in vok cho ke da don lo vok cho chum na in man tur kha vok engzang en vul reng vok vul na vok cho chum na nan mang do na he ti hian e thing ro tha deu lo pura eng thing nge ka hello reng eng thing nge sim in tu na I thing phur ho hi a thing ho hi a hlui to he ti hian eng thing nge ti kha ming kha ka the thei to mi lo mai he la ma tang hian nang ma lang lo zo in kan la lo ka nge hei ti hian an thing phur tur man lai atanga an thon dan kha ni tha ni ti hian an phuranga hei thing phur mu tur te hi tun lai chuan thing tlanga te po hian awang to em mai ni ma kha chuan in hei ke ni nau pan lai deuh te po kan thing phur khan dai hnai a khan an kal supa ti chuan thing phur ho mu tur hi an tam em amai ro chu tun lai a chuan gas kan mang tang pui to vok cho thing tur hi ani deuh maya vok cho chum na tur thing chu po chu mei chia te hian thing hi an phur lu tuk to lowa chu wang chuan in mu tur hi wang em to ti hian thing hetia phur tur hi an han da hi in thon an tia thing thon an tia hei thing thon da na hi phur tur thon da na hi thiam hi ngai ve em mai ni ti hian hei ti hian a thon zo vek to a thing lak zong ka he zo vek to ta ti hian a phur don ta ni I choi ngai em lo choi lok ula lo choi lok ru hei ti hian alung len thak jok ka ni tun lai phei chuan mu tu chu om la om zeu ma se thing tlang a chuan a mai ro chu khopui a phei chuan mu tur hi awang to ni na ta ka chuan mo chu wang chuan hei a lu ka tia ka lo ti lang ani